voin ni somni le panga June sang ni somni pahni hian upasi ke khuma Memorial Football Inter-Village Tournament chu champhai changphut fila khel zo ania final ah hian Melbourne team in Zokothar team ti chu 3-0 na in Inter-Village champion anita voina hian chaklo team lam Zokothar team chantu te hian an thut muna bol hlole nong nokte hian uluk le ngun tak mai nan han thian faya an fak hle a football a hian hetiang thil hi mu zen tu awang viu thina fans te abik takin a chaklo lam phe hi chu buaina siam mai ti hi kan ol sam to em lain hetiang thil voina mu tur han om te hi alom om ema Zokothar mi puite chaklo ma ula kan chuang em cheuni kan han sei duwa tin he in khela hian team somthum le pahni telin Melbourne team te chuan champion ni na an changta kan hriat sual lo chuan Champhai district huap Inter-Village football tournament ah hian na lan hi an lo champion to boka chumi ti lowa chuan Melbourne te hi Champhai town area pon lam champion le masaber an ni mai theya kan hre sual ani chuan min no mai dan bula hetianga an fans te na noi tak maya che chia mizo nun zemoi an nun lan tir hi fak om kan ti in kan chuang tak zetani